ngai thatu zong song te video tharnen kan lo kir le ta e tun trum kan video chu forensic medical science lam kha kan kalsan veri lokanga da Indian Express November ni som pakua kumsang ni le som ni panga athuan chua ram sachik hat plati pas chanchin lam kan soile masaber donani hetiang ram satur hi adang lam ema science chuan atan bik hian anti venom ala siam chuak lovani hetiang ramsa andang lam riau na chu tui an nei thina nute mur nei lovin nute tui an siam thei thowa tui chunga electric signal kal an man theya ui tha theina khopa chak tur an siam thei boka UV light nuaya an eng thei bokani Australia khothlang lama luitele khomol chunga tuipui peng lu da te chuan an cheng thina turan nei na ero hi chu khovel puma ama ti hming thang tu ani shan lovani platipa sian mishing tana natna nasata khlen thei tura pe chuak theya atur tha na awom lovani mitam takril ruwa chuan tur nei hanti hian rule khomol kai kuang le maimom chu anril ruwa alangsar ber thina ramsanun nem mel taknen chuan an thlun zom ngai lovani ma se platipas pa chuan chutiang rin dan chu aron thiat thunga ake hnung lam phena chuan thil hriam siak zum ang deuh chu a in thuk ruwa chi an thla hun lai chuan chutiang thil zum chu an tur bom nen in zomin chu chuan chemical chak tak mang chuan vung asiam theiani platipas tur zir chiang tu scientist te chuan atura chuan amino acid chi hrang som pakua ayatlem lo a in pol ti an hmu chuaka chung zinga chuan ramsadanga atluk pui om mia lo po a om bokani chutiang zinga then khat phei chu a hming tak ngial po kan la nei lova chutiang amino acid peng hrang zinga chuan D amino acid po atela chu thil danga po mu tura wang hlea ramsadanga po mu tura om lovani encyclopedia le University of Sydney in asoidan chuan chutiang an tur chu a buai thlak hlea a ang siam le lo om lo siam neutralize po a har sa hle ni in an soyani ani chuan atur chuan minzuk ta se enge thengang ahmasa chuan thina khop em zong anilova platipa zuk tuar tu abikin ram hnuai ram sa te khoi thin te chuan azuk nat dan chu hre om tak ru tliak ai po na zok in zai ai po na zok le then khata phei chuan anat rei zong chuan kar tam tak le thakhatai rei te po ao thin ni in an soyani mi then khat te soidan chuan awung chuan an kut ke zong chu afan veka chu aya buai thlak zok chu pon lama azuk na hmuam ma hliam adam hnuwa po alana reng zel chu ani van doi thlak le zual chu ana chu na chhok na morphine po in a chhok theitlat lo chu ni ani chuan engwangin nge atur thana chu an siam chua lo le chu tianga tur nei tha ni chuan engwangin nge scientist te chuan atur thana an siam mai lo ti in ingai tu mai theya ma se ataka chuan har satna tam taka oma pakhatna chuan hetianga mi azuk hi a thleng kha thleya chutiang chu an chi thla hun lai toi te a apa a chau chuan a thleng thina apahni na chuan an tur chu thilin pol danglam takania chutiang zinga chuan amino acid danglam tak omin chu chuan an tur chu ramsadang tur kan lo hriat to thin te laka tanga danglam takina siama chu wang chuan a en kol na tur siam a thei ri lo bokani awal samzonga soi chuan atur thana an siam thei lo chan chu an muang chan wang le scientist te in thla da wang ani shan lova a chan zok chu platipas tur hian tur thana siam na ta na kan man dan ang chi te hi azo ve thei tlat lovani awm zia chuan tong pakhat chau mang kumtina an tong kal mang grammar thlak thin te tonga tanga dictionary siam tum ang devani ani chuan engwangin nge platipas te chuan turan nei kher an ei tur thana na an tur mang thin rule te ang lo takin platipas chuan an tur chu chozon na tan nilovin in sual na tan an mang thina an chi thla hun lai chuan apa te chu ram hau na le kol tak mai an nia anumit lak nan an tur chu an elpui apadang no bo na tan an mang thina ni an tur chu sapel na man ru angin ngai tua lola lui kam vela anin sual na a ne na an chan na man ru angin ngai tua zo kang che
มักตักมายินอนูเตโปเฮียนเสียกซุมอังจูอันเปลี่ยนชัวปุยเวทวะมาเซอันเตดลายินอัทนเดียตูร์บัวไม่เสียมเวมันลวันีตูน่าชวนอัตูร์ชวนนัดนาเทนรีมาเซละเองติคูน่าเอมชวนอัตูร์ชวนมินละจันปุยจอกไม่เทียscientist เห็นขัดเตชวนมิชิงะน่าเสียดนักกงเสียดนั่นละมาสอนนะอาอมเทนาตานอัตูรินปอลดันดังลำตักจูอันเสียเจียงเจละจู่ชวนนักินมาลำหุนะนัดโชกนะเป็นกิลเลอร์ทาจอก next generation เสียมชวนนักกงอาหงเทดอนนีอินอันโซยนีอัตูระอมฮอร์โมนส์อังจีเคมีคอลจีขัดชวนจุนทุ่มเอ็นกอลนาตานะมันทรินโปรตีนจูอาเอ็นโตนะจู่ทิลจูที่เสนาชวนเรยตะกอมเทียจู่ชวนอัตโตปะชวนจุนทุ่มดำโดยหุ่นเรยจอกนัทกเทเสียมนั่นละมามินจันปุยเทอันริงะตูนดินหัวนัดชวนปลาติปาเซียนนัดนะอาลัดเห็นริอันอีปอินนักกีนัดชวนอามาเวกเฮียนตีดำนะอาลัดเห็นเทดอนนีอินอันโซยนีTimes Entertainment November นี่สมปักว่ากุมสังนี่สมนี่ปังอาอันสัวกันกัลเลอังะมุดดาน position ช่างเตเลตักษางงอันในดานกันตาหลังชุนซอมเลอังจังทาลมุดจังอาศิรโซงมุดอินเซียลเทงไม่เฮียนกันมุดดาน position ตินเตเฮียนสอยเทียมฮาร์ตักมายินกงช่างอินกันตักษางงอันในฟิกะAmerican Heart Association in asoidan chuan kan mutdan position hian nuam kan tina ringot aya nasazok hian kan taksa ngong aneyani ti in ansoya mitam zok chuan dan tlang puin nuam an ti dan turper position amut chu an thlang tlang puina chungin mutdan position then khat chuan kong tam takin kan taksa lama ngong aneyani chutiang mutdan position sang tele ngong an nei dan te chu han soi zau do nila pakhat na zang thalamut hi nung zang ru hrisel na ta na mutdan tha neutral position anga ngayani fo thina zirchian na tanga alan dan chuan zang thalamuta ngong le khup nuaya lukham da ni chuan chutianga mut chuan nung zang rem lutuk tur le nung zang nuailam na te aveng theini in ansoya ma se azang thalamut hian sai thalo lam anei thowa zirchian na in asoidan chuan muthil nuwa nar thinemo mut nuwa thok na lama har satna nei thin tan chuan azang thalamut hian leihip na chuan leile kan ti sanem dang te chu kan thok na dot lama a hip lut deuh thina chu chuan nar na chu ati zual thei bokani ti in an soyani patni na bok khupa mut hetianga mut hi mutdan tur posia chuan fakhlo lo pol takania mi then khatin a thatna soithoma se zirchian na in atarlan dan chuan kan thok theinan kan lu chu her angaya wangin nungzang le ngong ru vel atikhama chu a thalo ni in an soi bok khupa mut hian nungzang nuam lo a thlen theya khuwa relin kan nungzang hi kuala asiama wangin bok khupa mut hi nungzang lamtan hian a thashan lowani an tiani pathumna saisir zonga mut saisir zonga mut hi mutdana chuan atlang lon pol takania hlokna tam tak nungzang lamtan le hrisel na zong tan anei ni in ansoya ma se dinglam emo veilam kan delna hian taksa ngong shan ve aneya kan del lam tur kan thlanna chuan hrisel na lama ngong bik anei theiani veilam delamut left lateral sleeping chungchang hansoi masadonila veilam delamut hian hrisel na lama thatna sang aneya NIH study in asoidan chuan kan puma acid chokong lama alwan kir thina wanga natna tuar thin tan chuan veilam delamut chuan kan chokong chu kan pumpui chunga om tir dona wangin chutia acid luangin kan chokong alo chi awanga natna chu ati tlem theidon ni in an soibokani dinglam delamut chungchanga chuan American Heart Association in asoidan chuan dinglam delamut chu lunglam natna nei ta na thani in ansoya achan chu veilam delamut chuan lunglam thalo natna chu thok lama har satna angtein alan tir theyani antia dinglam delamut chuan nom zok na le nungsang ru lam tan that zok na nei ma se chokong asitin achia tur chu veilam delamut na ne na khai khin chuan ati zual na sa zok theya chu wang chuan chutiang lam har satna nei tan chuan a thlan om lo viau thei bokani
ani chuan science lama tanga thirin engtiang position a mutnge thaberang kan ti chuan a thaber 100% na omlova kan taksadin muna zirin mutdan kan thlan thiam kha apoimo ani anti bokani life science sa kan kal le anga September ni riat kumsang hile somni panga a an chua kan ron soi le ang engwangin nge universe hi alo pian chua chan science in a chuidan kan soi kayanga science in a soidan chuan matter le antimatter te thian thatak kan ni lo wanga lo piang ni in an soya matter le antimatter chungchang chu han soi zawila he thil pani substance hi universe a piang ve ve an nia matter kan ti chu kan vela kan mu thei zong song rc planet le thil nung te siam tu hi ania chutiang zinga chuan proton neutron le electron te po an tel boka antimatter ve thung chu kong le lama kan soidon chuan matter a thil omte eptura thil themte takte te particle satanga in siam ania entirnan electron a antimatter mil pui chu positron ti in an soi thina electron pa ngai angin mass anei ve thova ma se electron pa ngai tharui charge anei epchia chu anei ve thungani matter le antimatter chu anin khoiton chuan achakna siam chua puak dar mang chuan avela om dangte chu anuai bo ta thina hetiang kalphung hi scientific research a po man ani fowa chakna tharui energy siam chuanan le space lam zinveiwa nalamatan po kanla man thei arin ombokani ni phung property danglam tak anei na chung hian matter ne na khai khin chuan antimatter chu universe a chuan awang hlea scientist te chuan chutiang in thlauna haom chan hriat tumin anla bei mek rengani kan thupui lama kirle to donila universe alo pian chan chu science chuan engtin nge a soidan kongdanga soi chuan engwangin nge universe a hian engmo omlo nilowa engkim omzok nge ani le ashan na chu thil in epton atanga soifia angaya scientist ten an mu chua dan chuan universe chu matter le antimatter in kara in buk tok lo na tanga in siam than ni in an soya kan soi toang khan matter le antimatter chu thatakin an om dun theilowa chutiang thil chi ni te chu arin zom bel bom chuan an vela om dang te chu an nuai rala chu chuan zungzam gamma ray puak na satak chu asiam ta thina van dual thak takin tuna ri chuan antimatter chu awang hlea antimatter chu universe in siam na tura din mun poimo tak nei anina chungin tun din huna chuan atlem lutuk na hi van lam thil chungchanga thuruk ro pui tak alani ri ani antimatter hi kumzadon liamta khan quantum mechanic lama mahruai tu na lo thokto Paul Dirac chuan a om ngei ti alo soito a kumsang khazakwa somthum chho khan a experiment atangin alo nem nget to ani tun din huna chuan scientist te chuan particle collider anti large hadron collider a chuan antimatter chu an siam theita a ma se Dirac chuan chuta chuan matter le antimatter chu ain zat turani ti in asoya ma se diktaka chuan antimatter chu tlem te omin matter chu tam taka om thunga ma se scientist te chuan anti galaxy le anti star om theyang ti ngai dan an siam tel boka ma se chu tiang thil fin fia tum chu science lama har satna lian tak ani thungani big bang a thlen khan universe chu matter le antimatter in satin ain siam ni in kan ngaya ma se nuwa chuan antimatter chu matter chuan tamlama a hne ta ni in University of Liverpool particle physicist Tara Siar chuan a email mangin life science ne na chuan a soyani chutiang thila thlen nan chuan matter le antimatter te ni phunga danglam na tlem te ya om mangaya chu chuan atopa chuan pakhatin adang athunun theinan a tran pui theidonani ma se hetiang adanglam na hi beisei lo thil hriat thiam lo le soifia theilo ni in Siar chuan a soi zom boka he danglam na hriat thiam hi har satna kan chin fel du chu ani a he thil hi universe antimatter aya matter atam zok latna chungchanga buaina kan chin fel theilo chu ani direcina soidan chuan matter le antimatter chu dan mumal nei lo arbitrary ang hiala angai thei ania matter chuan pian mangmu mal nei thil siam tu
regular particles an ti chu a koka antimatters ve thung chuan regular particles te ep2 antiparticles an ti chu a kok thunga universe a hian antimatter tamjok chu bo then lo se chuan antimatter chuan antiatom le antimolecules omna universe asiam mai thei ni in an soibokani cosmic leftover chungchang han soikai lok donila cosmic leftover omzia chu universe in siam than tira thil chuang bang om soina ania chutiang zinga chuan asteroid comet meteor angchi planet le arsi te siam tu chu an tel bokani chu baka cosmic leftover ti chuan wana zungzam om cosmic microwave background radiation anti big bang pu nuwa lo om angte chu a huam thei bokani particle collider atanga thilan hmu chuate wana thil om arsi planet le galaxy atanga zungzam electromagnetic radiation chuak zinga tel antimatter chelam to chuina changle hibna tharui phone gravitational wave atang te chuan physicist te chuan engwangin nge he universe a thil zong siam tuwa hian soifia theilo khopa in thlauna lian taka om ti chu hriat antuma Dr. Bari chuan atir lama chuan tun ai hian matter le antimatter chu tlukla ding on tam takin atam jok mai theini in achuta chutiang hun lai chu big bang thlen nu hun rei lote antimatter tam jok alaral vek ma dei kha ani ti in life science a hril bokani University of Melbourne na particles lama mithiam Raymond Volkas chuan matter le antimatter in kara in buk tok lo na chu Soviet physicist Andrei Sakharov chuan sangkha zakwa somruk basari khan alo soito ni in asoya Sakharov ve thung chuan chutianga in buk tok lo na om chan chu matter le antimatter te in kara in epna wang ni lovin tharui then khata in khoiton dan danglam a om wang ni in asoi thunga chutiang thil chu C le CP violation ti in hriat ani bokani C and CP violation anti tlang pui chu hriat ania ma se achiang jok chu hriat ani lova universe in siam dan chung changa hian thil om thei tam tako oma chui chua sen tak tak hi ani ri don lo ni in alangani Times Entertainment December ni somni pani sang hi somni le panga a kan kalkai le anga engwangin nge kan ek hi achanga pillova alan thin chu chuan hrisel na konga enge min hrilatum kan ko chunga taksa peng te che dan hian kan chopai troina kong hrisel dan tam tak min hril theya achanga mi tam tak tenga event thin chu kan ek pillova alang thin hi ni atlang puya chuan ek hrisel chu apil mai thin ni in ansoya he thilan hmu chuat tlem te hian zo na asiam theya chutianga ek pil le lang thin chu thil pang ngai ani em nge hrisel na lama that lo na entir tu jok kan chui chiang lok chin don ani chuan engin nge kan ek chu tipila tilang thin ekalan thin na chan chu tui aya eka mukna atlem wangin a thleng theya chutianga thlen thei chan chu tlem te a oma amasa chuan ge sa tamwang ani theya ek mukna titla niam turin eka chuan gas puar poleng om thina chu chuan ek chu alan tir theya apani na chuan eka thawa tamlutuk wangemo malabsorption antia omzia chu kan taksa in kan choya tanga chakna nutrient a hip that theilo chungchang soina nia kan chopai toidan kalphung chuan thau chu a hi pral thalova chu wang chuan eka chuan thawatama chu chuan ek chu atilang ta thinani antia abikin mithiam te chuan ek lang chu hrisel na emo kan cho ein kan rila chet kwalvel nana hun a man reizong hriat na tan andua zirchian na pam sen thala anti chua chuan mi sang khazani somnga pahni te chu an zirchianga an ek lang chu an hrisel na lama an din mun alan tir le lan tir lo chu an zirchiangani chumi group atanga damlo zathum somli pali te a chuan chopai troi na lama har satna chu an hmuwa ti chuan test dang nei zelin chutiang zinga chuan an ril ru le hrisel na lam in zom na le kan cho ein kan ril apal tlang dan zirna po an nei boka zirchian na tanga alan dan chuan damlo 26% ek lang te chuan chopai troi na lama har satna an neya
abak 3% dang te chuan chopai troina lam tho nat na dang an nei ni in an hmu chuak bok kani